Thlirtute in zavaiin chibai vek ule. Tun tum video ah chuanin ramhuai chenchilh hmun emaw bungbel emaw thil hrang hrang te emaw mihringa ramhuaiina a chenchilh kan hriat miah loh a ramhuai kan lo pai theihna kawng hrang hrang chungchang Pastor Vlad Savchuk-a sawi hi kan rawn let ang a. Hemi ka rawn leh chhuah chhan pawh hi a field a kal hetiang kawnga Pathianina hriak a thih leh rawngbawlna a kal te tan chuanin kan ram Mizoramah ngei hianin ramhuaiina a tih buai te kan hriat hauh si lo a, thlarau sualina min lo beih dan kawng hrang hrang hi a tam em em mai a. Chhungkua, mimal, khawtlang sualina a luh chilh dan te min fan dan te, Chhanchhuahna, deliverance, tia saphoina an sawi mamawh em em kan awm laia mamawh kan ni tih inhre lo te kan awm nasa em em mai a. Kan hriat loh avanga sualina kan mit a tihdelh avanga kawng tam taka thlarauah hnehna kan chan thei loh avangin tun Juma Pastor Vlad-a thil sawi hi ringtuten thlarau lam kawngah te chakna kan lo nei a, kan beih hi tu nge a nia, engangin nge kan lo beih let ang tih kan hriatthiam theihna turin He thusawi Pastor Vlad Savchuk-a thusawi kan rawn leh hi thlarauah leh tisa lamah malsawmna in chan ngei theihna turin Pathian hnenah kan hlan a ni. Pastor Vlad Savchuk-a hianin mihringten ramhuai kan pai leh kan pai loh hriat theihna chhinchhiahna chi hrang hrang sawm a awm thu a sawi a. Chung chi hrang hrangte chu muangchangin a chipchhiar zawkin kan rawn sawi ang. A hmasain Ringtuten ramhuai kan pai thei em tih zawhna hi lo chhang hmasa ila. Ringtute hianin kan nuna kan sawm luh eng pawh hi kan pai theiin kan nunah hian rorelna emaw thuneihna an chang thei a. A hran pahin ringtute ah hianin ramhuaiten thuneihna an rawn chang ngawt thei lo a ni. He thu hi mi tam takin min zawt thin a, Pastor Vlad, Kristiante hianin ramhuai kan pai thei em an ti thin a, mahse heti hian ka chhang thin. Kristianin a nunah ramhuai luhna tura kawngkhar a hawn chuan ramhuai a lut thei em tiin ka chhang a, aw an ti thin. Khang thlarau sual leh bawlhhlawh te kha Kristian ten an nuna luh theihna tur kawngkhar an hawn chuan an lut thei tihna a ni. Chu chu engtin nge ni ang tih zawhna a awm leh thei a. Ramhuai te hi thosi emaw tho te nen hian ka tehkhin thin a. Thosi emaw tho hi kan ina a luh kan duh lo a, tichuan kan in kan khar thin a ni. Amaherawhchu kawngka te tukverh te kan han hawng huai a, Tichuan, kawngkhar emaw tukverh bulah chuanin he inchhungah hianin tho si emaw tho a luh ka rem ti lo, an luh khap tlat a ni tih han tar mah ila, khang ho khan inkhan thuziak kha an chhiar thei lo a, an rawn lut tho a ni. Inchhungah khan tho emaw tho si te kha an rawn luh khanin kha inneitu kha an ni tihna a ni chuang lo. Amaherawh chu kawngkhar hawn a nih khan a chhungah an lut tihna a ni mai a ni. Chutiang ang chiah chuan heng thlarau sualte pawh hianin luh theihna tur kawngka inhawng det det an hmuh tawh chuan an lut mai zel a ni. Mihringah hianin thlarau sualten an luh theihna tur hi category hrang hrang pathumin kan then a. A pakhatnaah chuanin inthlahchhawnna atangin a ni. Kan thlahtute atanga sual an lo tihna te, thlarau sual an lo biakna te leh khang zawng zawng kha an thlahte zelah a kal thei a. Tin, chu mai bakah naute kha chhula a awm lai atangin thlarau sual kha a lo pai thei a ni. Chumi awmzia chu naute kha a nuin a pai lai khanin a nu leh a pa ten an duh lo a, khatah khanin spirit of rejection, thlarau duh lohna thlaraua kha naute ah khan a awm thei a, khata chang chiah khanin thlarau sual khan naute kha a fan chhuak thei a ni. Tin, a pahnihnaah chuanin inah khan an rawn lut a ni. Chumi awmzia chu naupang kan ni a, kan rawn sei lian a, kan rawn sei len chhohna kawngah khanin chhungkaw keh darh, broken family, atanga lo piang kan nih chuanin kha awng inhawng chhungkaw keh darhna atang khanin thlarau sualte khanin mihring kha min rawn beiin min rawn thunun a, min rawn luhchilh thei a ni. Tin a pathumnaah chuanin thil suala lo va inhnam hnawih a tih zelna ang kha a ni. Chumi awmzia chu thil sual a ni reng tih kan hria a, amaherawh chu sual ni reng chung si khan sim lovin kan tih nawn kan tih nawn khan entir nan pornography a tha lo tih hre reng chungin kan en a, hursualna, sex hman, mipat hmeichhiatna, nupa nih hmaa hman vak vak te a tha lo tih hre reng chungin kan ti nawn kan ti nawn a. Dawilam thilah kan lo in hmang thei a, tin, dawilam thila an hman thin bungbe leh khang thil zawng zawng kha inchhungah te kan lo la lut a. Khang atang khanin thlarau sual khan mihring kha a ti buai thei a, a ti hrehawm thei a ni. A nun pumpui kha an thunun vek a, an duh dan danin an awm tihna a ni lo a, mahse kha mihringah khan a chak lohna zawnah te, khawi emawni laiah khanin khang thlarau sual te khanin an thunun tlat thei tawh ta a, chutah chuan an bei a, an ti hreawm ta thin a ni. Tichuan thlarau sualina mihringte min thununna leh min rawn luhkhung theihna chhan hrang hrang sawm te chu i lo sawi dawn ta ila, a pakhatnaah chuanin Witchcraft ah te, occult ramhuai biakna thilah te leh sakhuana dik lo, zirtirna dik lo a kan va kal khanin thlarau sual tan kawngkhar kan hawng a ni. Dawi thil emaw ramhuai biakna a kan va kal a, kan va inhnamhnawih hrim hrim khanin an ramri chhungah kan lut tihna a ni. Entir nan, ka hring nuna ka thil tawnah han sawi ta ila. Kan school a Mathematics teacher, zirtirtu min pui thintu hianin ui a nei a, German Shepherd a ni a. Chu a ui chuanin in a nei a, a in chu va hmuh kha ka duh ta a ni. Ui kha an thlung lo tih pawh ka hre reng chung si khanin ka en chakna leh thil hriat ka va chak lutukna avang khanin ui ramri chhungah chuan ka va kal ta a, inah chuanin ka va lut a, ka lu ka va rawlh a. Chutah chuanin ui chu a piah lawkah khan a mu a. A ramri a ka va kal kha a duh loh em avangin min rawn zuan a, min seh ta a ni. Min rawn beihna chhan chu a ramri chhungah khanin a phalna tel lo khanin ka va luh vang a ni. Chutah chuan zirtirtu kha awm lo seng chuanin ka thi hial mai thei a ni. A chhan chu min bei nasa em em mai a. Ka va kal pawh khan a tirah chuanin a lo bo a, a ramri chhung kha a ni a, mahse kha ka hre reng chung si khanin ka va pal luih vang a ni. Chutiang chiah chuan dawi thilah te, ramhuai biakna thilah te hianin kan va kal hianin heng ramhuai te hian min lo bauh hmasa dawn miah lo leh nghal a. A ramri chhungah khanin kan va luh chuanin nasa takin min lo nghaisa thung tawh dawn tihna a ni. Dawi lam thil, witchcraft te, occult practices, ramhuai biakna thila kal reng reng hianin ramri an nei vek tih hi kan hriat a pawimawh em em a ni. Kha ka thil tawn atang khanin heng thil hi ka hriat feh phah ta em em mai a. Uiin min beih hnu khanin doctor a rawn kal a, ani chuan min enkawl a, ka dam ta a ni. Chuvang chuan dawi lam thila inhmang a, inhnamhnawih reng reng ten buaina an neih chuanin Lal Isua ka ula a chhan dam ang che u, a tanpui ang che u tiin ka hrilh ta ziah a ni. Tin a pahnihnaah chuanin Thlarau Thianghlim boruak a rawn thlen a, awm hle hle theih lohna leh buaina eng emawni lo neihna kha a ni a. Thlarau sual ten direct taka min rawn beih theih loh chang chuanin Lal Isua kan hmuh a, a hnen kan kal theih lohna turin kawng hrang hrang hianin min lo tibuai ve thei a ni. Thenkhat a a lan danah chuanin Thlarau Thianghlim boruak a rawn tlan a, chutah chuan mi in Lal Isua Krista hnen a pan dawnah tak khanin amah a lo do daltu Thlarau sual khanin Lal Isua a pan theih lohna tur khanin a rawn ti buai ta a, awm hle hle theih lohna te, Pathian thu ngaihthlak theih lohna te leh kawng hrang hrang khanin amah kha a rawn chawk buai ta thin a ni. Chumi sawifiahna tha deuh mai chu Lazara chanchin kha kan hre theuh awm e. Lazara kha thihna ata kaihthawhin a awm a, amaherawh chu a zalen chuang lo, phuarin a awm a ni. Thlan puan khanin tuamin a awm a, a duh duh khan a che thei lo a, chutiang ang deuh chu a ni. Ringtu thlarau sualina a phuar tlat ten Lal Isua Krista pan an tum khanin thlan puana tuam ang deuh khanin zalen takin an pan thei lo thin a ni. Tin, Israel fate pawh kha Aigupta ram chhungah khan Pathian kha zalen takin an be thei lo a, phuarin an awm ang deuh kha a ni. Chung mite chuan chhan chhuahna, chhuah zalenna an chan a, an sawi hmasak tlangpui thin chu, Ka kut hi phuar a awm tawh lo hian ka hria, ka zalen niin ka hria. Ka thinlunga ka duh ang ang te, Pathian fak duhna ka neih ang chi ang te khanin ka fak thei tawh a, zalen deuhin Pathian chibai ka buk thei tawh a, ka zalen hawk tawh mai te an ti thin a ni. Tin, thenkhat a lan danah chuanin biakinn ah te miin Pathian thu nung tak taka a sawi lai khanin ngaithla thei lo khanin an mut kha a chhuak ngawih ngawih mai a, an muhil zel a ni. Zai hun a lo ni a, an zai a, an lam a, amar chu thu tak ngaihthlak hunah khanin thu tak ngaithla thei lo khanin an mut kha a chhuak ngawih ngawih mai thin a ni. Tin, thenkhatah chuanin an thinlung khanin Bible chhiara tawngtaina hun neih te an duh a, amar chu Bible an han chhiar chiah khanin Chhiar thei loin an mut kha a chhuak ngawih ngawih mai a. Phone an han en a, Instagram, Facebook, WhatsApp engkim an han en erawh kha chuanin darkar kar kha mut chhuak loin an awm thei thung si a ni. An thinlungah Thlarau Thianghlim chuan Bible chhiar duhna te a rawn awm tir a, amaherawh chu lo do dal ve tlattu Thlarau sual erawh kha chuan chumi an tih theih lohna tur chuan mut chhuakna hmang ten a rawn bei thin a ni. Mut chhuah zawng zawng kha thlarau sual paina a ni kan tihna a ni lo a, amaherawh chu he mut chhuahna hi sign hrang hrang zinga pakhat a ni tih erawh chu a chiang em em thung si a ni. Miin ramhuai a pai tih lan chhuahna zinga a pathumna chu Deliverance Ministry chhanchhuahna kawnga rawngbawltute ngainepa dodala hmuh he tlatna hi a ni leh a. Hetiang ang hi rawngbawlna hmun hrang hrang kan kalnaah hian ka tawng ve fu tawh a, tin Bible pawh hian kha kha a lo ti chiang em em mai ni. Lal Isua Krista kha synagogue-a a kal khanin Juda sakhuana leh zirtirna uluk taka zawmtu khan Lal Isua a kal a han hmuh khanin a ngaina lo a, amah a thlarau sualzia kha a rawn lang a nih kha. Khatiang ang deuh chiah khanin Deliverance Ministry chhanchhuahna lama rawngbawltuten hun an han hmang a, Pathian thu an han sawi an han tawngtai khanin mi thenkhatah chuanin khati lai hmuna awm nuam tih lohna te, tin haw duhna te, luak chhuah tlatna te, tin Rawngbawltuin an tana a hawn tawngtai sak chiah phei kha chuanin kawng taka rawn chet emaw an taksa ina a rawn lantirna sign kha a rawn awm thin a ni. Khatiangah chiah phei kha chuanin kha rawngbawlna kha anmahnia awm thlarau khanin a duh lo a, a dodal tih chhinchhiahna langsar tak mai a lo ni bawk a ni. A chhan chu kha thil anmahnia awma kha lan chhuah tirin a awm anga hnawhchhuah a awm dawn avangin thil kha an duh lova an lo dodal thin a ni. A palinaah chuanin kan rilruah thil mak tak tak leh awm ang lo tak tak ngaihtuah te emaw, aw hria emaw min betu awm ang tlata hriatna kha a ni leh a. Heng thlarau sualte hianin ngaihtuahna hmang hianin mihringte hi an bei nasa thin em em a. Juda pawh kha a ngaihtuahna hmangin a bei a, tin kan han en zel chuanin chumi hnuah phei chuanin a kawchhungah ramhuaite an lut a nih kha. Tin Anania case-ah pawh khanin Petera khan Anania hnenah khanin, Anania, I ram hralhna man zep then turin engati nge Setana ni thinlung a tih khah le tiin a zawt hial a nih kha. Setana leh a ram huai ho te hianin mihring te hi kan ngaihtuahna ah hianin min bei nasa em em a. Mite hnena ka hrilh tam em em zinga pakhat chu mihring ngaihtuahna leh ram huai tena kan ngaihtuahna a suangtuahna hrang hrang aw an rawn thun hi kan hre hrangin kan thliar hrang thiam tur a ni ka ti fo thin. Mihring ina ngaihtuahna leh suangtuahna kan neih hi a hranin a awm a, mahse heng ramhuaite'n an rawn dah hi chu mihrang deiina kan rilrua min rawn bia a, rawn tawng ang hian kan hre thin a ni. Ngaihtuahna tha lo tak tak te, bawlhhlawh tak tak te, tin mahni leh mahni kan nun tichhe tur emaw nunna la hial tur ten min rawn be thei thin a ni. Pawn lam atang hian beihna hrang hrang kan tawk thin a, amaherawh chu kha kha pawn lam atang ni loin kan ngaihtuahna hmunah hianin beih kan lo ni thin a ni. Kha kha kan hneh loh chuanin tihhrehawmin kan lo awm ta nge nge thin a ni. Chumi ina a rawn nghawng chhuah chiah chu a pangana ah chuanin violent rawng taka chetna te, mahni leh mahni intihnat duhna emaw, mahni nunna lak duh hialna te emaw, midang nunna va lak duh hialna te pawh a ni thei vek awm e. Lalsawla nunah khanin hei hi chiang takin a lang a. Lalsawla kha thlarau sualin an luh chilh a. A thil tih te kha hre loin amah a awm thlarau sual khanin Davida kha thah te an tum a nih kha. Chutiang chiah chuanin mihring te ah hianin thlarau sualin a a va luh chilh tawh khanin rawng tak tak ten an han che a, tual thah te emaw thil chi hrang hrang rapthlak tak tak te an han tih khanin A hnuah khanin, Ka thil tih kha ka hre lo reng reng, eng nge ka tih leh tiin an harh chhuak thin a ni. Anmahni kha an che tawh lo a, anmahni aiah khanin thlarau sualte kha an rawn che a, nasa takin an rawn awm ta thin a ni. Kha mihringa khan chhanchhuahna a chan phawt loh chuanin khatiang khan a awm ta reng a, chhanchhuahna a chan hnuah khanin thlarau thianghlim khanin kha mihringa kha mahni leh mahni inthununa self control nei tur khanin a puiin a zirtir thei ta thung a ni. An thil va tih kha thil sual a ni a, chhiatna tam tak a lo thleng tawh a ni thei. Amaherawh chu thlarau thil taka en chuanin khami phena che tua kha anmahni ni tawh lovin thlarau sual ten an thunun avanga che a ni tawh thin zawk a ni. Mi hrang hrang ka hmuh te pawhin ka thil tih kha ka hre miah lo, keimah aiin midang hianin min rawn luah lana an che zawk niin ka hria te an ti thin. An thil sawi kha a dik tak tak bawk. Anmahni ni loin khang thlarau bawlhhlawh leh thlarau sual te kha an aiah khan an rawn chet thin vang zawk a ni. A paruknaah chuanin mang lama inbeihna hi a ni a. Bible kan en chuan Mathaia bung 13ah khanin mi kha an mutthilh hlan khanin buh chi thehtu kha a lo kal a, chu chuan buh lem te a rawn theh a ni tih kan hmu a. Setana leh a ramhuai hote hianin kan mutthilh lai hianin min beih an ching em em a, a chhan chu kan mut that loh chuanin a tuka kan ni hman dan thleng khanin a nghawng pha si a. Chung zinga mi in mumanga an hmuh zin ber te chu an lo tla riai riai te. Chu chu hmun sang tak tak atanga nam thlakin an awm emaw an lo tla tih te tin mumang lamah kah hlumin emaw kah an lo tawk nasa tih te tin a thenah chuanin maimawm an hmu ngun tih te a ni a tin thenkhatah chuanin an mumangah khanin mipat hmeichhiatna sex kha nasa takin zing tak mai hian an lo hmang fo thin a ni. Hengte hi Incubus leh Succubus tih te an ni a, kha mihringa khan a mumang lamah khanin nun dan phung dang daih a lo va nei thin a ni. A mumangah khanin nupui pasal te a va nei a, fate chhungkua te dinin an lo awm thin a. Heng mite hi a tlangpuiin an physical world, an khawvel a tak takah hianin nupui pasal nei a, fa nei thei lo te an lo ni thin a. Mang lamah khanin khang an mutpui te nen khanin chhungkua an lo din thin a ni. Hemi sawifiahna chu tui thlarau, marine spirits, kha kum engemaw zat liam ta ah khanin kan rawn dah chhuak tawh a, a chipchiar zawkin sermon a awm a. Hrechiang duh inawm chuanin tui thlarau, marine spirits, tih khanin lo zawng ula tin description ah hianin link ka rawn dah bawk dawn a nia. Tichuan rawngbawlna kan han neihna ah te hianin chhanchhuahna, deliverance, te kan han nei a. Chutah chuanin kha ramhuaia khan a pasal ka nih hi an han ti a, mahse a pasal a tak kha chu a bulah khan a ding reng si a, a nih leh hei hi tunge ni tih kan han zawh chuanin hei hi tunge nih ka hrelo he paithah ka duh a ni te an rawn ti thin a ni. Tin a thinah chuanin naupang kha an tet lai atanga thlarau sual hnena hlan an lo nih tawh phei kha chuanin an lo chhang lian zel a, heng thlarau sual te hianin inpawhna neih zel an tum avangin kha mihringa kha a nunphung pangaia kha a chak lo chho em em mai a, chhunah te pawh hianin a chau ngawih ngawih zel mai thin a ni. Ka nupui pawh hianin hetiang harsatna hi a nei thin a. Deliverance a neih hma kha chuanin kan inneih tir kum khat kum hnih chhung kha chuanin kan inneihnaah pawh khan harsatna kan tawk thin a ni. Amaherawh chu chhanchhuahna a chan hnuah kha chuanin kan inneihna pawh kha pangai takin tluang takin a kal chho thei ta a ni. A pasarihnaah chuanin rit luka inhriatna, depression, te leh eng emawni hlauh ngawih ngawihna hi a ni leh a. Bible chuanin he nguina emaw thil eng emawni rit nia hriatna hi heti hian a lo sawi a, Nguina thlarau aiah fakna silhfen min pek tur thu kha min hrilh a ni. Nguina hi miina feelings a neih te pawh a ni ve thei a, a hring nuna a thil tawnna avanga ngui chau emaw nguai raih te pawh a ni ve thei a, amaherawh chu thlarau lam nguina a nih erawh chuanin damdawi hmanga tihdam theih a ni lo thung. Kan emotions emaw kan feelings mai mai a nih chuanin doctor te kan hmu a, damdawi te kan ei thei a nih loh chuan exercise te kan la a, pawnah te nature ah te kan kal a, kan zang huai thei a, tin mutmu kan han tuah that phei chuanin kan zang huai thei a ni. Amaherawh chu thlarau lam thil a nih erawh chuanin thlarau lam thil veka hmachhawn a ngai a, Thlarau Thianghlim tanpuina nena va beia va hmachhawn an ngai thung a ni. Heng thlarau lam nguina hi damdawi hmanga tihdam thei a ni lo a, doctor tena an damdawi an sawh avanga dam thei an ni hek lo. Bible hianin hlauhna thlarau chungchang pawh a lo sawi a, Pathianin hlauhna thlarau min pe lo tih te pawh a inziak a nih kha. Chuvang chuanin mihring ina thil hlauh kan neih pangngai hrim hrim hi a awm a, Pathian hlauhna hi a hranin a awm leh a, tin thlarau sual hlauhna hi a awm ve leh a ni. Heng thlarau sual hlauhnaah phei chuan mite chuan anmahni thunun tlattu awm ang ten an hria a, eng emawni rit nguai awm ang ten an hria a, in chhuahsan pawh kha an hlau thin a ni, a chhan chu eng emawni in a thut bet niin an hria a. Amaherawh chu heng miten Pathian avangin chhanchhuahna an chan chuanin zalenna an lo chang a, hma an hlauh ang kha hlauh tur a ni tih pawh hre tawh loin zalen takin an leng chhuak thei tawh ta. Pathian ropui nan an nun kha an hmang thei tawh zawk thin a ni. Tichuan, an nguina te, ri thluah hluah an inhriatna te kha a bo vek ta thin a ni. Bible chuan heti hian a sawi a, Pathianin hlauhna thlarau min pe lova, thil tih theihna te, hmangaihna te leh rilru hrisel te min pe zawk a ni, a lo ti a. A pariatnaah chuanin, Thil ṭawp leh thil bawlhhlawh tak tak va it emaw va ngainat tlatna kha a awm ve leh a. Heng thil bawlhhlawh kan tih hianin pornography te, nunrawng taka chetna, thisen chhuah chakna emaw va en te kha a ni a. Heng thil hmang hian ramhuai ho te hi an inhnawh puar thin a ni. Thlarau sual te hianin chaw hi an mamawh ve a. Khang atang khan an lo inhnawh puar ve thin a, heta kan thliar hran thiam tur chu mihring ina chaw kan mamawh hi a awm a, thlarau lam ina chaw kan mamawh hi a awm a, chutiang ah chiah chuan thlarau thianghlim ina min zirtir te min hruai te pawn thlarau lamah kan lo puar thin a, thlarau lam chaw kan lo dawng thin a ni. Chutiang chiah chuan thlarau sual te pawh hianin thil bawlhhlawh leh chawp tak tak kan lo en te kan lo ngaihthlak atanga kan lo intih puarna kha chaw ah an lo hmang ve thin tihna a ni. Bible chuanin kan tluk ai chuanin kha min tluk tirtu kha paih a, tan chhum mai turin min zirtir a. Chu chu Mathaia bunga chang 27 atanga chang 30 ah khanin kan hmu a ni. I mit ding lamin a tih tluk che chuan kher chhuak la paih daih rawh, a ti a. Khami ina a sawi awmzia chu kan nuna tlukna atana hmangtu reng reng kan mit a lo nih chuanin kher chhuak a paih turin min ti a ni. Kan mitmu kha kher chhuak ila thil kan la hmu thei angem? Kan hmu thei tawh dawn lo. Kan mitmu kan kher chhuah hnua thil kan hmu leh zel a nih chuanin kha kha taksa thil a ni tawh lo a, thlarau lam thil a ni tawh zawk dawn tihna a ni. Tin, ka kut ka lo tan chhum a, ka paih hnu khanin ka kut khanin thil eng emaw a lo va vuan tlat a nih chuan thlarau lam thil daih a ni tawh. Ka kut a kha a vuantu tura kha a awm tawh lo, tan chhum a ni tawh a. Khang thlarau sual emaw khang thlarau bawlhhlawh te khanin khang thil tha lo kan lo en te, thil bawlhhlawh kan en te, nunrawngna thil tak tak kan lo en te hmang khanin an lo intipuar ve zel tihna a ni. Eng thil pawh Pathianina a duh loh thil reng reng te, Pathian dodal zawnga awm reng reng kha inhnawh puar nan an lo hmang thin a, khatiangah khan ruai an lo cheh ve thin tihna a ni. Ramhuai biakna inhmang thin te chuan heti hian an sawi thin a, Keimah pawh hi ka ni lo, keima chhunga awm hianin porn te, pornography te hi a en duh thin an ti a. Tin a then chuan keima chhunga mi hianin kha drugs kha a duh hluah hluah a ni an ti a, thenkhat chuanin khang thil bawlhhlawh kha keima chhunga awm hian a duh a ni te an ti thin. Kan mihring mizia hrim hrimah hianin thil tha lo han tih duhna te hi a awm ve hrim hrim a, amaherawh chu kha kha kan kheng bet ziah thei a, kan inthunun thei bawk a, amaherawh chu khang thlarau sual ramhuaina a chenchilhna ah erawh kha chuanin va khen beh ve ngawt kha a theih lo a ni. A tih dan awm chhun ber chu hnawhchhuah a chhanchhuahna, deliverance, chan kha a ni. Mihring tisa ina a thil duh leh a thil chakna te chu kan kheng bet zel a, nitinin kan kheng bet a, inthununna nen kan hneh chho thei zel a ni. Amaherawh chu heng thlarau sual te erawh hi chu khen beh theih an ni ve lo a, a kawng awm chhun chu hnawh chhuah an ngai a ni. A pakuana ah chuanin natna benvawn hi a ni leh a. Bible kan en chuanin natna hrang hrang phenah hianin ramhuai ho hi an tel ve tih kan hmu a. Natna hrang hrang Lali chuan a tihdam kan hmuh pawh khanin ramhuaite kha a hau thin a ni tih kan hmu a ni. Chutih rual chuan natna zawng zawng hi ramhuaitena an tihnat emaw an pek kha an ni vek kher lo bawk. Amaherawh chu natna tam tak phenah hian ramhuai ho hi an lo inphum ruin an lo che ve thin bawk a. Kan rawngbawlna hmunah hianin mi pakhat hi a rawn kal a, leukemia, thisen cancer, vei hi a ni a. Tihdamna pawh kha a rawn beisei chuang lo. Amaherawh chu amah khanin ramhuai kha pai tlatin a inhria a, deliverance a mamawh avanga rawn kal a ni. Tichuan, kan han tawngtai sak hnu chuanin chhanchhuahna chu a chang ta a. Chutah chuanin a ka atang khanin chil hnang te, thil pan diar diar te, thisen te kha a rawn luak chhuak a, a rawn chhak chhuak teuh mai a. Chhanchhuahna chang nih pawh khan a inhria a ni. Tichuan, a normal check up leh a damdawi treatment lak a hma bak te a tih chhunzawm leh theihna tur khanin doctor hnenah khanin a va kal leh ta. Doctor khanin test hrang hrang a han tih hnu khanin kha a thisen cancer kha a awm tawh lo tih a hmu a ni. Tichuan, thlaruk hnuah a va in check up leh a, mahse engmah kha thisen cancer zungzam emaw khang engmah kha an hmu tawh lo a, a dam tih kha an lo puang a ni. Chumi hnuah chuanin hrisel takin a dam a, tichuan tun hi kum sarih a lo liam der tawh a, hlim tak leh chak tha takin a la nung a ni. Tin, natna hrang hrang, mu that theih lohna, zan men rei tlatna te, arthritis, ruh seh te, tuberculosis te, asthma te leh natna hrang hrang te hi khang a tuartute khanin chhanchhuahna, deliverance, an chan hnu chiah a, khang natna zawng zawng bo kha ka hmu zing em em a, ka hmu nasa a ni. Tichuan sawmnaah chuanin paranormal activity hi a ni a. Chumi awmzia chu i chenna inah thawm te i hria a, banga thil intar te a tla a, thil dan pangngai lo anga awm ang kha a ni a. Chutah chuan kha in kha hmun kha thlarau sualin an awp tihna a ni. Amaherawh chu khawi hmunah pawh kal ta la i kalna apiangah chutiang chu a awm zel a nih chuanin kha in chauh kha ni loin nangmahah khanin thuneihna an nei a, nangmah kha an zui zel che tihna a ni thung. Chung thil pangngai lo tak tak thawm te emaw, aw te, tawng te, pen te kha inah hriat a nih chuanin thil pariat hi paih bo tur a awm a. A pakhatna ah chuanin hmasang atanga dawi lam thil te leh ramhuai biakna atana thil emaw bungbel, bungrua an lo hman thin kan lo lak luh kha paih bo tur a ni. Kan belh ve lawk ang a, Mizoramah pawh hianin rawngbawlna tura Lalpan min hruaina ah te hianin in lian tak tak te, ropui tak tak ah te kan lo kal ta a. An incheina hi ka en thin a, thenkhat chu va paih rah u van kan va tih ngawt theih kha an ni lo a, anmahni ina anmahni thinlungah Thlarau Thianghlim ina hna a thawh dan ang zela a thawh kha a ngai si a. Chuta ka hmuh chhuah chu kan incheina tura thil kan lak luh hi a pawimawh em em mai a, kan. Fimkhur a ngai a ni. A chhan chu kan hriat loh lai hianin khang thlarau sual milem chhunga awm te kha kan inchhungah khanin zalenna, legal rights, kan lo pe thei tlat hi a ni. Entir nan, African nula bawm te, tuibel chawia han kal te khang a set ang te kha nei te an awm a, khang kha a thianghlim lo a ni. Tin chu mai bakah milem te reuh te te mai Toys an ni a, chuanin an lu a kir a, midum vek an ni a, naupang cute deuh deuh anga lang te pawh kha an ni a, a demonic em em a, ramhuai ina an chenchilh theihna thil a ni a. Khang kan lo kawl chuanin khang kha paih bo a finthlak viauin ka hria. Tin, thlirtute pawhin heng thil thianghlim lo, object emaw inchei nana kan thil hman te hi eng nge an nih tih hi chhut ila, kan lei hma pawh hianin fimkhur ila, inchhunga kan lak luh tawh a nih chuan keimahni phalna ngeia la lut kan ni a, kha inchhungah khanin Zalen taka an awm theihna turin kawng kan hawng tihna a ni. Heng thil te hianin kan inchhungah khanin kan sum leh paiah harsatna an rawn khawih thei a, kan sum leh paiah khanin poverty spirits te a awm a. Tin, a thenah chuanin kan chhungkuah khan natna a thleng thei a, tin naupang kan kawl chuanin zanah an mut theih lohna tura mang lama tibuai tu emaw, Thawm an hriat emaw thil hmuh theih te an nei thin a ni. Chuvang chuan kan thil lak luhah hian fimkhur ang u. Tin hemi hi kan sawi kai daih ang a, Labubu hi tunlaiah hian a lar em em mai a. Labubu hi ramhuai chi khat Pazuzu zulzuia siam a ni a, tunlaiah mite'n a cute an ti a, an lei theihna turin cute thei ang ber leh hmeichhiate ngainat theih dan tur bera siam a ni. Hmun tam takah chuanin naupang ten an hlau a, a mit colour rawn inthlak te, amah a che te khang tam tak kha sawi tur a awm a ni. Mizoramah hianin thil a nihna tak hre chiang si loh hianin a lar avanga intih hmuh thin kan ni a. Chuvang chuanin he video ngaithlatute chuanin thlarau thilah te kan fihlim a, thlarau tha lo leh bawlhhlawh te kan faten an lo kawl a, inzawmna an lo neih ve lohna turin kan thil leh ah hian nu leh pa te hi i fimkhur ang u. Labubu siamtu hianin Labubu hi kan sawi tak ang khanin Pazuzu, Nordic origin a ni a, chumi ramhuai behchhana a siam a ni a, letter hrang hrang kha thlakin a hmingah Labubu tiin a rawn siam a. Tin, a hralh a kal theihna tur khanin theme song te an rawn neih tir a, khami kha spell a ang em em bawk a, ngaihthlak loh a finthlak hle. Hmun thenkhatah chuanin naupangte hianin khang an Labubu te kha an bia, mihring te nena conversation, inbiakna kan neih ang chiah hianin an bia a ni. Kha an thil biak kha thlarau sual ramhuai te an ni tih kha a chiang em em mai a ni. Kei leh ka chhungkua chu Lal Isua Krista thisanin ka hung vek alawm i lo ti a. Hluihlawn thil leh thil ṭha lo i lak luh hnuah i fate khan mang lamah thil hlauhawm tak tak an hmuh te mai mizial te an lo awm si a nih chuan Pathian kha i dem thei lovang a chhan chu lak luh loh tur hluihlawn thil la luttu chu nangmah ngei i nih vang a ni. Bible chuan, Ka mite chu hriatna tlakchham avangin an boral a ni, a lo ti a. Chuvang chuan, vawiinniah hianin chu hriatna tlakchham lohna tur chuanin he video pawh hi siam a ni. Awle ka tawng leh lai kha kan chhunzawm leh ang a. Mi thenkhat chuanin dream catcher te kan lawm em em mai a, gift ah te kan inpe a. Tunlai thalai zingah phei chuanin a lar em em mai a ni. Amaherawh chu khang dream catcher ho kha ramhuai ho la khawmtu mai an ni kha khanin mangchhia te a thlen thin a. Khang dream catcher kha i paih bo chuanin zalenna i chang thei zawk dawn a ni. Tin a pahnihna ah chuanin new age lam thila inhnamhnawihna reng reng entir nanin gems, stone te, tarot cards te, Sage te pawh a ni ang. Tunlaiah hianin mi hausa te zingah hianin sage hi hala inchhung then thianghlim nana hmang an awm fo a, ka hmu fo thin a. Hei hi thlarau thianghlim atanga chhuak a ni lo a. New Age zirtirna nih chuanin thlarau thianghlim ina a opposite a chu thlarau bawlhhlawh a ni a. Khang ho tana kawngkhar hawnna mai a ni a, thil tha lo leh tih chi loh tak a ni. Heng thil zawng zawng hi kan paih bo a, inhnamhnawih na kan neih loh a tha em em a ni. Tin a pathumna ah chuanin dawi lam thil te leh ramhuai biakna ouija board te, symbols hrang hrang te, lehkhabu te khang ho kha paih bo tur a ni. Tin a palina ah chuanin good luck charm an tih hi a ni a, chutah chuanin crystals te hi a tel a. Thalai ten kan in tih hmuh a tha lo em em mai chu crystals hmanga kan in pe te, crystals kan han collect te, mawi nei tam kan duhna avanga sual tana kawngkhar kan hawnna tam tak hi a lo awm thei tih hi kan hriat a pawimawh em em mai a ni. Tin rabbit foot te pawh a ni ang, Mizoram ah hian rabbit foot hi ka hre chiah lo a, ka la hmu lo a, amaherawh chu kawl pawh kan lo awm mai thei a, khang zawng zawng kha thlarau sual tana kawngkhar kan hawn theihna leh kan inchhunga Thuneihna an rawn neih theihna tura kan lak luh thil te chu an ni a. Tin, thlarau hi chi hnih a awm a. Eng pawh thlarau thianghlim atanga chhuak ni lo thlarau dang zawng zawng chu thlarau sual atanga lo chhuak a ni tih kha kan hriat thiam a pawimawh em em a ni. A pangana ah chuanin symbols te, milim te kan kawl kha a ni. Tin, sakhaw dang Pathian an milim te kan lo kawlna zawng zawng avang khanin sual tan kawngkhar kan hawng thei tihna a ni. Hei Buddha lim te mi tam tak chuan inah te kan lo kawl thei a, heng Buddha lim te hi cute te mawi a awm ang deuh ten a awm thei a, hei loving Buddha te pawh zin mi ten souvenir ah te an hawn thin hi. Heng zawng zawng hi Cute te duhawm hmel deuh ten lang mah sela, khami ah khanin thlarau awptu an nei tlat a, khang thlarau sual te khanin kan inchhunga kan lak luh chiah khanin legal rights an nei a, kha inah khanin an duh duhin an rawn che thei ta thin a ni. Tin a parukna ah chuan games kan khelh thin te hi a ni leh a, Dungeons and Dragons a movie te pawh awm a, games ah an rawn siam chhuak a, khatah khanin Dawi thiam te kha sorcery, witchcraft hmang te khanin kan va bei a, kan va do dal kha a ngai thin a. A nihna takah chuanin games ah khanin thlarau sual te kha i va do dawn lo, thlarau sual te chu a tak takah hian kan do zawk dawn a ni si a. Tin thlarau sual te kha dawi thil khanin a va do theih loh. Thlarau sual do dan chu Lal Isua Krista hminga hnawh dara kal bo tir hi a ni zawk a. KFC te pawh Diablo te nen an in partner a, Lilith te an tel a, khang zawng zawngah khanin eng brand hi nge Pathian atanga chhuak, eng brand hi nge chhuak lo tih te kan thliar thiam a, eng nge ei chi, eng nge ei loh chi tih te pawh hi fing taka kan en a hun tawh tak meuh meuh a ni. Tin a pasarihna ah chuanin movies te, music te, ramhuai film ang chi te, ramhuai an chawimawina te kha ngaihthlak a en loh tur a ni. Chu mai bakah violence, rawlrala chetna thisen chhuah te, inthah buaih buaihna te, heng te hi a tha lo em em a. Tin, chu mai bakah hurna lam chi, rawngkai reng reng hur herhna telna chi hrim hrim hi a thianghlim lo a, en tur a ni bawk lo. Khang film tha lo leh bawlhhlawh tak tak i en khanin thlarau sual tan kawngkhar i hawng tihna a ni. Movie theatre ah te pawh ramhuaiina a tih buai te pawh chhanchhuahna an chan theihna turin nasa takin kan bei thin a ni. Entertainment kan tia chumi awmzia chu enter tih a ni, rawn lut eng emawni kha a rawn lut a ni tihna a nih chu. Tin a pariatna ah chuanin he thu hi mi tam takin a a ni thei dawn a mi, hei te chu a fan mak em em an tih a ni a, amaherawh chu thil ni thei a ni tlat si a ni. A chhan chu mi tam tak kan lo tawngtaina ah hianin an ex te hnen atanga present te, letter te, gift hrang hrang hman atanga an lo dawn tawh an lo la kawl that reng avanga sualtang kawngkhar inhawng a awm tlat a ni. Khami avang khanin nupa inkarah harsatna te a lo awm a, an tana tawngtaia chhanchhuahna an chan theihna tura beih kha a ngai thin a ni. Chuvan chuan mite ka fuih fo na thin chu, in ngaihzawngte nena in inthen a nih chuanin thil pek in inpek ho zawng zawng te kha paih bo vek rawh u ka ti thin a. Notes in inthawn te, gift hrang hrang in inpek te kha paih bo vek rawh u ka ti fo thin. A bik takin kha in inngaihzawnna in relationship kha toxic relationship a ni a, inhauh buaina te, inthunun tumna te a nih phei chuanin sual tan kawngkhar inhawnna a awm a, kha khan soul tie kha a siam thei tlat a ni. Soul tie awmzia chu thlarau inzawmna kha a ni. Sawltai awmzia pawh video hmasa ah khan kan lo sawi tawh thin a, la en lo in awm chuanin description ah hianin a link ka lo dah ang a, in lo en zui ve mai dawn a nia. Kha sawltai avang khanin mite kha hma lam panin an kal thei lo a, an hun kal tawh ah khanin an cheng tlat mai thin a ni. New Age zirtirna hmangtute hianin sawltai hi an hmangin a zirtirna te pawh an inpe nasa em em mai a. A nihna takah chuan sawltai hi a biblical em em a. Bible ah pawh chu chu kan hmu a ni. Jonathana leh Davida kha an nunna kha a insuih zawm tih kan hmu a. Nupa te pawh pumkhat an nih theihna tur chuanin an nunna kha, an soul kha a insuih zawm a ni. Amaherawh chu hma hun kan neihpui loh te nena soul tie a awm theihna tura thil pek, object te, gift te, jewelry te, tlereuh te, khang zawng zawng kha kan lo nei a nih chuan khang thil kha kan paih bo a ngai thung a ni. Chung thil kan lo nei a nih chuanin kan paih bo a, kan hal ral vek an ngai a ni. Chuti loh chuan mihring khan hma lam panin a kal thei lo a, hun ngaiah khanin a awm reng a. Chu chuan thlarau sualte tan khanin kawngkhar a lo hawng leh ta daih mai si a ni. Awle, khati zawng kha tun chuma video kan rawn leh chhuah theih te chu a ni a. Khang, thlarau sualina mihringte min beihna kawng hrang hrang kan han ngaihthlak atang khanin mahnia self-deliverance chhanchhuahna mahnia chang thei lo puih ngai kan awm a nih chuanin phone number ka lo tarlanah hianin kan phone number a ni a, tanpuina mamawh a dinsak a, tawngtai pui ngai emaw chhanchhuahna deliverance mamawh kan awm a nih chuanin phone emaw telegram message emaw sms hmangin biak pawh theih reng kan ni a, in lama pan chelh ngai kan awm a nih pawhin inthlahrung loin min lo phone dawn a nia. Awle, Lalpan kan zata mal min sawm sak theuh rawh se.